Lunglei kawng repair duh thu sam tawk lo chungchang kha video ka rawn ti chhuak tawh a, i lo en tawhin ka ring a, theih dan danin kan han la tam lo nangin an tih chhun chhun a kha a tha chuang tlat lo mai a tih chungchang kan sawi a. Vawiin hi ni 14 January 2024 a ni a, tuna post ka hmuh hi ni 12 January ni min piah ami a ni a. Ka thil chhuah kha a fuh tawk lo ngemaw tih te pawh ka ngaihtuah laiin amaherawh chu hei a confirm na ka ti mai ang, Lunglei lampang chanchin thar ruat pah tho article tawi te, article pawh ni pha chiah lo post tawi te mai ka hmu hu a, tlemin hei hianin min tih ngaih ngam leh deuh a, a chhan chu ka han chhiar anga uluk deuhin lo ngaithla ula, keimah chauh ka lo ni bik lo va, road construction maintenance pawh Road construction atan working session kan hmang chho mek a, hetih lai hian kan ram khawpui ber hmun hrang hrang atanga kan chak lakna Aizawl panna kawng a bik takin ATL Road State Highway ah hian Serchhip leh Aizawl District chinah chuan a la chhe lutuk lo a ni. A langah pawh hian resurfacing tiin alkatra bitumen nen mar mam takin kawng thuam thar chhoh mek a ni a, hmun thenkhatah shortcut formation cutting siam thar mek siam thar mekin chutiang chuan kawng siam leh thawm that chhoh ah that chhoh mek a ni thawm that chhoh mek a ni a va buaithlak em Lunglei district. MPWD chanchin kang hmun dai atanga lunglei lamah chuan rawra lung a hnawhin resurfacing an tih aia chhe zawk chhim lamah erawh lung rawra leh lei hmanga kawng chei mek a ni. PWD Lunglei Division hian Alcatra bitumen hi an sawi chhuak ve thei lo nge? An sawi chhuak ve thiam lo nge? Khua thatin a khu em em a. Khua chhiatin a diak nal leh em em a, mipuite hi i harh ve tuang u khai. A kawng dung tluan deuh thaw hian a chhia nia, a chhia nia. Mar lam kawng anga tha a thawk zo tur hian hun hi a tam miah tawh lo nia. Khua la thal dawn chauh tih ngawt a ni lo. Kawng siam ngai thui thui zawng leh kan hun neih khai khin hian tun atanga thla ruk a ral meuh chuan kan chiau kawi leh viau nge a rawn ti a. A dik a ni. Lunglei tu. Ahh Thenzawl hi a chhia a, Thenzawl chu Aizawl chu tha tih hi kan hriat dan tlangpui kum engemaw zat chu kan hriat dan a lo ni ta. Chuanin keina ka rawn sawi kha chu Lunglei khaw chhung an han repair hlek hlek a kha an repair hrim hrim a kha ni lovin an repair chin te a kha duhthu va sam lo ve aw tih kha a ni a, ani hi chuanin Lunglei chu ahh hemi Thenzawl kawng hi rawn sawi deuh bik niin ka hria a. Comment lamah hian engtin nge an sawi chuan chu comment ah hian thil kha deuh rawn comment hi an awm leh nawlh zel a chuvang chuan ka han chhiar deuh kher zel a ni maw Lunglei district chin che em em rawn kum tin mai hi a chhan zawn chhuah mawhphur tute hi tute pawh ni se puang puan zar a a tul chuan hremna pek hial huam a thil hi chhui leh enfiah hi a tulin ti ve tawh lo maw a rawn ti a leng ringawt a an hnawh bik hi chu hriatthiam a har khawp mai a rawn ti a ni. Tun hnai te ah hian ka la zin lo va, hma deuh chuan scooty in ka va zin a, an sawi hi chu engemaw chen chen ah chuan a dik a, rawra ka tiang lungnawi lungnawi han tih leh rawra leh tih vel khan an hnawh a, a hran pah takin ah hei a ban chi khan ka ti mai an char lem lo, ka kalna hnun ber chuan naktuk ah. Aizawl lampangah zin kan tum a chutah chuan a tul chuan kan en ang chu ka rawn ti chhuak kher lo maithei bakah chu kan sawrkar thangah pawh ngaihthah tho kan ni dawn em ni ang chhim lam hi a rawn ti a lei mai mai a hnawh khah tih reng mai hi chu ti nia mahni lawk khan Aizawl lam atanga Lunglei lam kan phei pawn Aizawl atanga ka la Thenzawl Thenzawl thlen hma lawk pawh Alkatra luan hi a lo dum mam zul mai a. Lunglei District chin kan han thleng chu e, Hawra chil mam ah khan lei dip an lo theh darh nasa mai a, kha khan chil mam leh tawp dawn tihna a nia. Aizawl District lam tha taka an siam ang hian Lunglei District lam hi an siam ve theih tho lo tihna em mawni le tih a ni a. PWD Minister leh Lunglei mla ten hma an la mek e. January thla hian Minister pawhin kawng a en dawn niin ka hria. Eo hei chu hei tak hi nia ka zawn thin chu a chiang maw? Lunglei PWD Circle lam thiam loh a ni lo maw a ni lo maw rawn ti a sum awm ang angin fur hma tih that vek an tum ni mina an sawi dan chuan a rawn ti a hei finance a chawng thar em ni a va hre ve a rawn ti ni ngawt mai ah kan hriat turah chuan hemi ah engtin an tih ka le Aibawk area chin an tih nge hemi chin a ah area chin hi an then then ve a an then hrang ve a khami area chin atan khan pawisa kha dah zel dah thliah thliah kha a ni a. tia sawi a ni a. Chutah chuan lunglei lampang em hei hi pawisa hi tlem thei lutuk a an ti. Video hmasa pawh ka sawi tawh a, dik tak chuan lungawi thlak bik loh. Tun ministry ni lovin ministry hmasa lampang aw. Pawisa hi an dah tlem thei lutuk a, chuvang chuan kawng siam ve tho an duh si an han sem zai vel a ni. Chu karah ah helai a level deuh deuh ah khanin eng emaw lo ei ve hlek hlek te a lo awm phei chuanin kawng chu that ngei in a awm lo a ni tih kha a ni thin a. Tin mipui tena kan lo ngaihdan mual mang deuhah chuan a tlem pawn an siam chin kha ti tha mai se, siam tawi mai se tih kha ngaihdan kha lo awm thin a. Amaherawhchu chu a siamtu a mawhphurtu kan nih tawh loh vang khanin ngaih pawimawh zawng leh ngaih pawimawh dan hi lang tawh lo va, anni chuanin a zavai a sem zai hram te kha lo duh ni maithei a. A zavai a chhe deuh a sem zai ai chuanin tlem te tha deuhin siam zawk se tih kha mipui chuan kan duhna ni fan thin. Tih khan amaherawhchu hei PWD Minister leh Lunglei mla ten hman la mek a rawn tia hei hian a hrechiang viau turah a ngai la, i lo ngaichang leh ri la tiraw. Aizawl khawchhung kawng tlan sa. Kawng tha sa em em an thuam tha an thuam tha lunglei lam chu ngaihthah kan ni deuh tlat zel lunglei lam alcantara leh bitumen chu lei hi ni deuh mai tha la khu a a fur ah tiang em em a engtiang a rei nge lei hi bitumen leh alcantara kan la hman dawn aw tih a ni keimah chauh ka ni lo ania aw hei hei hi kum engemaw zat liam ta chhung khan tiang hian kan lo khawsa tawh a ni eng nge chhan ni ang thian zawl lunglei rawt atan hian pawisa section a tlem bik em mi niang hei hi ka hriat dan aw a tlem bik an ti thin erawh chu ka hre dik kher lo mai thei a. Ka hre tlang lutuk a, Lunglei lam department hotute hian ral tram bik a ni em ni ang? Lunglei lam hi kawng a chhuk chho bikin ruah tui tam bik vang te a ni em ni ang nge nia nga aah chhan dang vang daih zawk ni ang aw tih te a ni. Hei chu department lam thiam lo ngawih ngawih niin ka hria rawn ti a, Aizawl to Silchar road ah hian a bikin Kawnpui leh Vairangte inkar kawngah a tha awm zeuh zeuh chauh. Hei Mizoram mamawh zawng zawng 80% ai tam kan chawk luhna a ni. Tih te a ni a, ngaih pawimawh zawng hi nang lo a, mahni awmna hmun theuh hi kan ngai pawimawh tih te pawh ngaihdan a rawn awm a, bakah chu ni e, kan awmna hmun kan ngaih pawimawh loh chuanin kan awm lohna hmun kan ngaih pawimawh daih chuanin mi a kan ti dawn asin tiraw. A vei awm a vei awmin rual a awhna deuh viau mai, a bikin two wheeler a kal thin te tan hian a hreawm leh zual thin khawp mai. PWD Division Lunglei Division in an chanchin atang hian a chhe kumhlun hi nia ngawt mai a, an chan atang hian tih aw. Mak lam ve thung chu a chhe lai deuh a awmin an maintain nghal zung zung zel a, lunglei chan lam erawh hi chu a chhiat tawp khaw kah lo chuan mipuite hmai zana vang chauh emaw ni ti mai tur hian sin siam ve chauh thin mai zawk hi nia. Sorkar thiam lo nge nia ka changtu department tih pawh hi hriat thiam har khawp mai a ti. Chet a hun khawp mai lunglo lunglei kawng chhiat kan phal tawh dawn lo kan tih kha maw a nga chhe leh tho mai thei mai bakah chu sorkar thar hian engtin nge hma lak dawn chu chu beiseina nen kan thlir ve a nih kha a tawng mak ve e lunglei tangin Aizawl Lam kan pan phei a, kan sawt phei chang chang a, Thenzawl kan pel a, Thenzawl kan pel a kawng a a mam tha in a tlan a nuam si, petrol pawh a hek lo sawt zel. Heti kum khua tur hi mawle, Thenzawl piah Aizawl lam saw engtik lai nge tha reng bik hi a hmak a ni, engtik lai pawh tha reng bik hi. Chhim lam hi min hnuchhawn deuh a ni, engkimah hian hemi au hla hi chu a awm ve deuh a ni tawh, awmna chhan te pawh a awm ve deuh. Zpm hian an ti raih thei dawn em? Kan en ang chu. Thenzawl chu Aizawl a tha viau zel lunglei chu Thenzawl chhiat bik chiahna chhan hi a department la department that chhiat vang a ni ngam le tih te a ni. Department mawhphurhna chu a nia lawm mahse chung lam ten a vei a vei a vei lam an lo a vei lam an lo lak keuh tawh chuan a hnuai lam tan chu strict taka lak chu ahh kal chu side vil tlak loh Nihna a ni mai dawn sia a, ka van chhiar thiam lo kha tak kha chu Lunglei lam hi lal kan try hi kan chang pha ve lo nge lei hian hmang zel mai hi post pawh khu lo mawle ten rawn tih hi maw hei en tau la eh hei hei tha lutuk caption a hman tur a nge niang click bait a hman tur a rawn awm ta a ni en rawh u hei hi Aizawl district repair dan Lunglei district repair dan tih hian in hrethiam mai ang chhiar chhiar hi chuan hriat a har a. Kan khawngaih thlak bik asin kan lunghan nasa hle mai a, Serchhip peng tu Aizawl hi a chhiat lai ka hre lutuk meuh lo a, khuar te hi a awm lo a, a tha deuh reng ni hian resort facing an be reng thei bawk a, Lunglei hi zawng kum sawm kal ta nen pawh khan kan la danglam chuang lo nia, kei kan thuneitute te khan lo en teh u, an sorkar chauh a engmah chutiang kan la dem em em lo chu nia, ah. Lunglei lam panga rawn la effect chho zel tur ah ngai ila kan sorkar thar te pawh hian bakah chu kan en ve thei se chuan chuan ka duh khawp mai. Duh tawk teh ang kan chhiar zel chuanin kan phun kan phun hi ang thei riau mai tur ang. Awle kan duh tawk anga tichuanin tuna video lo lang hi lo en ta ila ah Pu Zorama hun lai khan engvangin nge Lengpui airport kha central kutah an dah mai lohna chhan a kha hemi video lo lang ang hi kan sawi a i bank tih vangah lo sawi ve hrim hrim lo en ve hrim hrim turin kan sawm che a ni. Awle ka tih zawng kha vawiin a kan tih chhuah theih chu ni ta se, i ngaihthlak theih chu ni ta se. Video dangah kan inhmu leh vek dawn nia aw.